Thirtu lenga thatu te chibele vekulai ka channel in strike voi ni na to le tatlat maya hawa han boi thlak tak em chuwangin film recap chu nuwa khol ring channel true khan ti chu kan tum to don ani engpon ni se tu thana rap thla lam hoi ve tum thungila February ni som ni panga kum sang ha zaku somwa pasari ni ya di Philadelphia rama Beauty Road bulok bolho paina hian mi panau pang pakhat sajupui thang en turakal hian ruang hi bom chunga ansar no mai ma se police ten athang kam man hriat a lo wangin a soi mai ngam lowa newazat nuwa chuan college zirlai pakhat chuan sajupui thom chu hriin chulai chuan thanga omani ti a hria akara tang chuan chukin awa en chian nak chuan naupang ruang chu awa mu ve ta ni ani po hian soi chua hre viawa anrin hlelte po lau ve dewa chubaga thu boya in nam hnoi adu lo wangin angoi de warenga ma se a thup viau na in chuti lai chuan me chenau pang pakhat kumlimi Mary Jane Barker chu alo bo ve tho wang chuan ama ni an ringin a soi ve ta chawani chuna pang chu kumli le kumruk in kar bor ve langa ya kel som pathum le chan ve vel ni in fit thum le in chi thum sanga nia a ruang chu saru ka lo omin blanket hi an lawin tuam ve a asam te chu me thar diai ti a hriat theya ataksa chu bol fai thlapani ti por hriat mai ataksa chuan serne una in akhabele akabora te akere ka te chuan ser chu a om nuala doctor te zaina numa angkhop mai alua hliam wang chuan a boral ta ngai ania vuak lum ni nge ya rinani ti chuan police te chuan February ni som ni paru kumsa ha jugo somnga pasaria chuan chu khes chu zia lutin zirchian na an tran chhota ni chumi hun lai chuan khuwa vote leya amu masatu ten an hril hramai lo bok nen athi hun omang chuan chu chuak thei talo ani na hriat chu thei in beisain police ho chuan a ruang chu mithi da na an da ta renga state shanami te chu lo kalin an hriat zong ani takin ti in na ro entry na ma se tu ma chuan chuna pang khawngaihthlak tak chu ani na han hre thei thlat lo ani police training mek mi jani somsari zet chuan chung lai vel chu bel chiangin chuk chu ek tak ngia polom se an huang ti tur khopa ulukin an sur tluana naupang scarf putling lukhum le romol an hmuchuk thei hramani police ho chuan le khate singli chuang chu han sem chuka koi tina te chuan tarin chuna pang chu lo hrian om tak mielin ti in an thei to pan chu a American Medical Association ho po chuan a mel om dan le a pian phung te chu chiang takaziakin an lo the dar ve mek boka ma se tunge ani hretu tu ma lom thei chuang lo ani police ho chuan a ket niak thla chu lain hospital record tenen chuna han te khin vela aku che thla te lain an zon hret nu poin chuna pang chu a piang ve ti khoi hmuna ma a record alo box silo an chi chu the na tur ve ber chu an charna bo ma chuan a om ni nan hria a bo ma chuan serial number alom hlau mai chumi number mang chuan investigator te chuan mail som panga hla Jesse penny store chu an chi chuk ta chuna pang ruang lo na bom chu a main naute mun na peknan an lo mang thin tian hreta ni andora tang chun chu tiang bom chu bom som pa ni lai man lo thon chuk to a an bung ro le tu tela chuan a poisa file lirin an thil le man an pek box si wang chuan engma a record alo si lo ani police ho chuan chu tiang bom manga bung ruwa le ho chu roin report turin chanchin tharlama chuan hriat tirna an chu ta ti chuan mi pariat zet mai chu harin report ta chu mi pariat tela chuan an bung ro leina bom chu an da tha ani lo le bol lo pai motora an pai thu an soi zel mai box sia police ho chuan chu bom chu upper derby Pennsylvania thon chu ani ti chuan hre thei ta naupang ruang an lo tuam na blanket chu Philadelphia Textile Institute hoin a han endik velaya chutarang chuan blanket chu Granby Quebec a emo North Carolina a an siam chu ani ngei nan ring ta chu po chu lo ni ta te reng se chu tiang blanket berker a in angla chu sang tam takhan siam chu boxia an chui hun thleng chuan an la siam chu reng lo thole ngala blanket ringota in nga chu an tan chuan a ngai naum to lo ani blanket a chuan ti chuan an beidong le ta a ma kan soitong in chui jom tur pakhat an mu le chu ruang an charna tanga fit som panga vela lukhum pakhat an char kan ti to kha
chu lukhum chu a pawl ni in size chu 7 ania eagle hat ti label a chuang boka chu company nei tu chu Miss Hannah Robbins ania South Philadelphia omani Miss Robbins chuan chu lukhum leitu pa chu alo la hria a chan chu a tok tura siam that sak wa ngari chu pa chu sambuang kumsom ni parukata kumsom thumin kar velani mela alukhuma chuan bagal te da bel tirin a siam that man po chu asum fai na pe nge ani chim hnuah tang chuan ama chu voi khat ma a mule to lo ni na soibok detective ho chuan dor za chuang zet mai chu an tlo chuka chu lukhum le chu naupang chu tu man an lo hmuin an lo la hrengai hau lo maya chu naupang ruanga chuan samzai then khat an char tel boka asam chu uluk lo taka me sak ani ti a hriat thei mai forensic lam mi thiam Frank chuan chu naupang te chu meichhi anga en kol lani a ring tlata he case chui tu masaber Bill Kelly chuan kumsanga jugo somnga pasari le kumsanga jugo somnga pariata chuan chu naupang lemzi na pakhata meichhi angin an ziak ti a soive bokani drum khat chu Philadelphia pa pakhat hian anin lo anei tunuin afapa a hral ti thuaron soitanol maya ma se a hral lai tak a hmu silo wangin a zu zira le ta forensic pathologist pakhat hian chu naupang pa le u naupa ni thei tur omang thalak te chu a thlek kula ma se an ni nge ni lo ti hretur chuan laboratory a test tu hrang test ti rangai boxi an melen ringo chuan in an na nei tlat hi na hria an beng ding lamte an hnar te le an khabea te in an na a hmu ani a u naupa ni tura an rin chu a DNA an lak saka ma se police ho chuan DNA chu kan test nge yang telawin kan chui chun zomang tin an zu zira le taringot mai ani ti chuan huna liama kumsom thum paruk nu chuan medical examiner pakhat Bristol chuan a case chu aron zir chiang vele ta a Bristol chuan chanchin buwa naupang chanchin inji na te chu ala khoma ama poisa dollar sang chuang sengin chu naupang chu tunge ani hriat ngei tum chuan thei to pachua chanchin hriat bel tumin Arizona le Texas a te po azin zak zakani bo me stepler pin te chu line iron thiam te arona ma se eng ma om ziom chung lova an rin dan chuan chu naupang chu ti pal thil thua boral anga ngain asam me tharle akutin te en chuan adam lai khan enkol na thatak nuwe seiliana anga ti hlea a chung te chuan tual tha thu buai an ordu lo wangin aronin puang ngam lo angin angai mi mai bokani ayan thiam thuron pakhat bo zuin arwangan charna bulami chung ko pakhat chu hawa bel chiang ta chumi te chung ko chu a ma po khan police ho in zo na an lo zo to thowa ma se Bristol chuan naute mut na hmuin khana pang ruang an da na bom kha chutiang naute mut na pek nan an man ang kha ani in a hrethlata arin dan chuan chu chung ko zinga mi an fanuk pakhat chuan fa nein mi hriat hlau takin an enkol seiliana mi in pa tel lowa fa pom mani ti an hriat lo nan an thup tlata angai mak mai ani ma se Bristol chu kumsaka jago somko pathuma chuan chu case chu thui chiu zo lovin aboral ta thut mai si na se chu min hnu lok chuan detective Tom Augustine chuan chu o case chu ron chui chun zom vele in chu chung ko om na in nei tu pa Arthur Nicoletti chu hawa panta chu chung ko zinga mi ana Mary chu Bristol khan naupang nu ni tura arin khari ana Mary chuan Augustine nena chuan fapa ane ingei thulo soin chu a fapa chu karenin aman lumti le a death certificate te ane thlap thu te halo hril ve boxi chu a fapa chu pa ngai takin an vui liama an phum thlap mai boxi ani ti chuan case chu a zu zi le tran taringota case chu a top na tan psychiatrist pakhat Martha hian a rongai ven vele ta ani hian damlo enkol wai Martha ve thona in chunu chuan police sabiak du thu soitlat mai chunu chuan kumsom pakhat ani lain anu chuan in pakhata hian a kalpuya mi panau pang pakhat le envelope pakhat hi anin thleng ti thu soita Martha chuan anu in zamo rongkaya a khoi thin thu soin an mi panau pang hon po chu zamo rongkaya khoi ve tumta Martha chuan soi zelin anu chuan chuna pang chu a bul dona a om that du lo wangin a volum ta ni ti chuan Martha le mi panau pang chu Philadelphia hruain mi panau pang zo chu chuta chuan a hnu chhe ta tin na hril
chu case chu chuji a han tum viawa ma se ruang nen chuan inzom na an nei om an hai chuak le thei ta chung lova ti chuan chu tian na sataka an be hnuah po kumsa ni som ni pakhat thleng khan chu naupang chu tunge ani ti tu man hrechhuak thei talo ani ma se hnam fing zok te chuan thil han tia top san mai mai hi an tum hau lo ni ngei turani kumsa nga ko sungko parit khan a ruang chu phorlen in a ha tang chun a DNA chun lata chuta an DNA lak chun da tha khio maya kumsa ni som ni pani November ni som thum chuan Philadelphia Police Department chuan chuna pangkhongai thlak tak ni na dik tak chu an chung khat lain nai ten an DNA wantla mu thei tura an ron da chu tangin ti pa thil thu te po ani ang chu an tai mak ra te po ani theyang genetic testing lai investigative genetic genealogy mangin a han test chuan chung DNA le Joseph DNA chu aloin mil thap mai tin hrechhuak thei ta ni ti chuan kumsa ni som ni pani December ni reda chuan van tlang hrit thei turin an puang zar ta chuna pangkhong ai thlak tak mai chu kum liau pani in a hming chu Joseph Augustus Zarelli ania kumsa zago somnga pathum January ni som pathum khana lo pianga anu le pa po hriat chuanin apa hming chu Augustus John Zarelli ni in anu hming chu Mary Elizabeth Plunkett ani ve thung Philadelphia Police Department chuan press conference nei in Joseph chungchang chu soima se case kalai me kani thu soin an thir hriat zong zong ero chu an la soi vek du lova mi puite chu an ma ani puiturin an ngen zui ngal bokani Joseph chu area 61 na le Market Street Borvela cheng thin ani thu soin anu le pa chu an boral to a alai chin naila damero chu an om mani ome engpo ni se fin fi na chu om chi alo ma se Joseph hi anu le pa te hian midang kuta an pe ni na langa falak adopt kan tiang hian ma se an enkol nele silo nge ni doni ti chuan an voluma an pai ta dai mai si ni na langa tunge la tu hriat chu ani talova anu le pa poin an ngai ven zui lo hrim hrim ni na langa ni Joseph ruang khan soi tawangin soi sakna nu ma te awama ei tur muthalo ani ti hriat takin a cher voi em mai boxia fa anga latu hian nom sip bol nan naupang chu a mang ni ngei na langa ni tharau khovel pialam hi a om tak tak ani ngat zongin a chan tur chu a rap thlang ve ngotin a rinom a hmalama kan soito Martha inti anu in naupang te zamorong kaya khoi thin anga soitunu kha Martha nu ngei kha Josepha adopt tu hi ani thei mai angem o pulis te la chuan an thil hria zong zong chu an la chhop chuak vek du boxi lova tunari chuan thil zong zong hi a chan na kan la mu thei mai ri lo ani pulis te hian an chui chho zelanga nakin loka chuan an lai chin te atangin amo khoi atangin mo chuan thudik alo chuak mial mai thei asin engpo ni sela kumsom ruk pangaliam hnuah naupang bo ani na dik tak a han chui chuak thei hi a ropuin an da tala khom DNA sample la khom an ti bo ve mai lo hi an fakom ngot mai tul that tu hi tunge ni ai rin ingai tan te comment lama lo soi ve ta che